tharau thiang lim ineyang ziak tu sang te Ronald Johanna bung som pali chang som ni pasari thamuan na ka hnuchi a cheu keima thamuan na ka pe cheu khovelin apek ang nilovin ka pek cheu hi in thin lung mang ang su se lau po lau su se ring tu tan lau nga hi ain me lo viau ani eng kim ti thei keima ania a om to chuan lau na huna po thamuan na chu kan chang le thin ani si a kan rin a hi hre chiang lo atam jok hi chu kan lani ngei mai ring tu inti si hian akuta in ngat thlap thei lo aman eng kim ati thei tia thamun pui thei lo hi kan tamani tharau thiang hlim nei tu le ring tu tak chuan arin a hriat chian em awangin achunga thil thleng chu eng po ni se lalpa athu berin eng kim asiam tha thei ani ti aring mai thei ani sia ama mangaya ring tu te tan chuan kan that na turin eng kima romin rel sak ani ti kan ring tlata a tharau thiang hlim kan chunga omzara kan tha amuang lo thei lo ani thin pathian nen chuan eng kim ati thein enga ma mang an na tur aom lo kan rin lo awang le kan theina kan en thin jok awang hian lo kan nga in thamuangin kan om tak tak thei thin lo ani hi thamuan na min hnut chia hi mi zong zong chan thei ani lo lalpa ring tu te chan ani ring tu chuan arin thil ti thei zia a hriat tlat awangin a buai lo hlau na hi sual awanga lo om ani eden huan atang khan kan hreto ani kha sual le tha ain kop thei tlat si lova chu wang chuan sual tel lova Krista ruala kai tho ve to kan ni rin na atang phei chuan pathian lama kan huai tlat thin min veng tu chu lalpa ani kan hriat na a hian eng thila ma hian lau tur a om lowasin eng kim mai hi a thu hnuaya om vek an ni si a pathian tharau thiang hlim nei le nei lo thi tu ringot te hi mu le hriat thein anin ang lo hle thin a thu in a soi angin kan ril ru in thiam lo min chan tir lo chuan pathian lama kan huai ani alo ti ang hian a thu kan oya rin tur afa pamal nei chun kan lalpa Isu Krista ring tu kan ni miau chuan tu man thiam lo min chan tir thei to hek lo le pathian mit muwa thiam chang ni in hriat tluka huai thei na hi om lo hele ya le khovel lo lo om tura thamuanga kan chol theina om chun chu kan lal Isu Krista rin na a om hi ani eng kim ama kuta om vek an nia ama thu lovin engma a om thei lo rin na omin tharau thiang hlim nein ilo omang u tharau thiang hlim zara chatuan nun na kan nei in hriat na tluka thamuan thak hi om thei lo Krista ne na he khovela hun lo man hi anuam ber alo ni FSC bungkhat chang som pathum ama chuan thu tak in chandam na chanchin tha chu in lo hria a Krista chu in ring ve ta a ti chuan tharau thiang hlim tiam chuan nang ni po a chin chia ta cheu ani lalpan malsom cheu ro se